Aw le hmasa in thlir tute chibai ka buk leh vek chu a, tutumah chuan mahnia melthum chhiana rapthlak tak thlengah khanin Deborah-i ruang kha rei tak an hmu tawh lo a, chuan vawiin tlai khan a ruang kha an kawmthlangah khan an hmu a ni a, chu chu Deborah-i bik hi mi tam takin an ngaihven kha a ni a, kum sawm pakhata upa a ni a, a nu leh pa te kha chu an hmu tawh kha a ni bawk a ni. Chuan Deborah-i hi an in awmna atanga ah thlang deuhah khanin lei khan a lo chhilh a ni a, tin mi tlawmngai ten an hai chhuak a ni a, lehlamah chuan a lawmawm hle a ni. Chuanin tun tumah hian Deborah-i chungchang news in a rawn tarlan hi kan chhiar leh dawn a ni a, uluk tak khan lo ngaithla la a lei na tawm hle a ni. Deborah i ruang ngeia hriat hmuh a ni. June nili sanghnih 24 dar nga leh minute 14 pm May ni 28 sanghnih 24 zinga leiminin mel thuma chenna in a hnawl avanga nunna chan ruang la hmuh loh mi pali zinga mi Deborah Lallawngawmi kum 11 Pu R Lalmuanzoa fanu hlim en ruang ni ngeia hriat chu hmuh a ni. A nawlpui a ruang zawn hnah tih tawp ni tawh mahsela Mi eng emaw zat chu ruang zawng hian a la chhuak reng a ni. Vawiin nili thla ruk sanghnih 24 tlai khan Deborah i ruang ni ngei a hriat chu leiminin a hnawlna hmunah hmuh a ni a. He thu ziah lai dar nga PM hian lak chhuah tum mek a ni, a rawn ti bawk a ni a. Nia kan hriat angin Deborah i hi a nu leh a pa nen an pathumin an awm lai kha a ni a tikhan lung leh leimin lei tawlh nasa tak mai khanin an in concrete lian tak mai kha a hnawl rup a ni a vawi leh khatah khan kawng thlangah khutah khan a len thla nghal a ni. Chuan Deborah-i hi khami an in awmna atanga hla lutuk lohah khan lei khan a lo chhilh a ni a, vawiin tlai khan mi tlawmngai ten an hai chhuak a ni a. Kum 11 lek a upa a la ni bawk si a, amah hi kan leinat hle a ni a, a thiante a kalsan tak zawng zawng a chhungte pawh a ni a, Pathianin thlamuanin awmpui zel se kan dilpui a ni. Chuan Deborah-i hi a bik takin hei an zawng rei hle mai a, May ni 28 zing lampanga lei minin a hnawl kha a ni a, vawiin June ni li ah teng hian a mi tlawmngai ten an hmu a ni a, chu han chhut ila a rei vang vang hle a ni. Khatiang karah khan mi tlawmngai ten a ruah len thli nen khatiangah khanin a sur hnuaiah te a hnim pik karah te lei tawlh te hai khan an zawng ngat ngat kha a ni a, chuan hei tun tumah an kawm thlangah tiang hian vawiin tlai dar nga vel khanin an hmu a ni a, lehlamah chuan a kan leinat tak zet a ni a Deborah-i hi ah hmeichhe naupang fel tak mai a ni a, amah hrim hrim phei hi chu lehkha thiam thei leh zirtirtute thu awi tak mai a ni bawk a ni. Chuanin kan hriat angin a nawlpui ruang zawn kha chu an ti tawp kha a ni a, chuan khami a nawlpuiina ruang an zawn kha an ti tawp a, amaherawhchu chu mi tlawmngai te leh chhungkhat leh hnai ten an la zawng reng a ni. Chuan tunah pawhin hmuh loh hi an la awm nual mai a, an hmuh loh an la zawn mek pawh an list kan en zui dawn a ni. A nawlpuia ruang zawn tih tawp a nih laiin Melthumah hian Deborah-i bakah hian Lalthakima kum 42, Lalvenhima kum riat leh Ramditsanga thla ruk Melthum vek te ruang hmuh a la ni lo a rawn ti bawk a ni a. Helai kan hmuh angah phei chuan hei Ramdinsanga phei chu thla ruk leka upa a ni a, Lalvenhima phei chu kum riat a ni a, naupang fel tak mai, a duhawm tak mai an ni a, naute Ramdinsanga thla ruk tih ngat phei hi chu mi tam takin an leinat tak zet a ni. Chuan hei tuna mi hi Deborah-i chu a ni a, amah hrim hrim phei hi chu a hmel te hi tha a, zirlai thiam thei tak a ni bawk an ti a ni. Chuan hemi a hnunga mi hi an in concrete an sak zawh hlim hlawl kha a ni a, tin kawngpui an leh a chung an siam a, a hnuai kha nurse pakhatin a luah bawk a ni. Amaherawhchu nurse kha a van nei a, hemi lei min chhiat tawh lai khanin a lo zin bo lai tak a ni. Amaherawhchu a bungrua zawng zawng kha chu a chan vek a ni. Chuan Deborah-i tiang anga mi tlawmngai ten an han hmuh hi kan leinat rualin a lawmawm hle a ni. Chuan Deborah-i chungchang news hrang hrang ina a rawn tarlan hi kan chhiar ve hrim hrim dawn a ni. Vawiin nili thlaruk sangin 24 tlaia mel thuma lei minna hmuna ruang an hmuh chu lak chhuah tawh a niin Deborah Lalawmawmi kum 11 Pu R Lalmuanzoa fanu hlim en ruang a ni tih finfiah a ni tawh. Hlim en atanga bengvarna thutawn danin Deborah Lalawmawmi ruang an hmuhna hi lei hnuai kalava chhungah hmuh a ni a. A awm ngei an rin avangin hlim en khawtlang chuan zing atangin an hai a, tlai lamah ruang hi an hmu a ni. Lak chhuah a nih hnuah Deborah i ngei tih an finfiah bawk. Hetih lai hian vawiin chawhma lama Serlui lungleng kaia ruang an hmuh chu Hlim ena leiminin a hnawlna nunna chan hnam dang ruang ngei nia hriat a ni bawk, a rawn ti a. Ni kan hriat angin vawiin tlai khan Serlui lungleng kaia helai ruang an hmuh hi Deborah-i a ni em ni lo em tihah khanin an inzawt luai luai hman kha a ni a, amaherawh chu hei hnam dang ruang a ni tiin an finfiah a ni a, chuan Deborah-i ruang chu hei kan hriat ang hian an kawmthlangah A pa ruang an hmuhna bulah khan a lo awm a ni a, mi tlawmngai ten a khunglai hlim en atanga hlim en leh mel thum atanga tlawmngai chhuak te khanin an rinhlelh lai a ni a, a awm ngei ang an ti a tikhan an hai ngat ngat a ni a, chuan chauh pawh sawi loh khan an hai nasa a ni. Khatianga an beih ngat ngat hnuah khan an rin ang ngei chuan Deborah-i chu a lo mu a, tin ka lei nat hle mai a, tiang ang Mizo hmeichhia a Mizo hmeichhe naupang fel leh zaidam tak mai lehkha thiam leh zirtirtute thuawi chi ang kha tiang anga vanduaina rapthlak tak an tawk hi a hrehawm kan ti tak zet a ni a, Mizo hmeichhe tam tak zingah a thenin entirna hei ruihhlo kan tih te leh mahni nunna te pawh lak an tum laia tih anga Mizo hmeichhia a thuawi tak mai lehkha thiam thei tak mai ina hetiang chhiatna an tawk hi hrehawm kan ti hle a ni. May ni 28 sang ni 24 a mel thuma leiminin a hnawl avanga nunna chan mi sawmpakua zingah mi sawmparuk ruang hmuh tawh a ni a, hmuh loh pathum an la awm a ni. Hlim ena leiminin chenna in a hnawl avanga nunna chan mi paruk ruang chu hmuh vek an ni tawh. An hmuh hnun ber chu a bawp chiah hmuh niin vawiina lungleng kaia an hmuh hi a taksa a nih rin a ni a rawn ti bawk a ni a. Hei hi kan video hmasa pawh khan ka rawn dah tawh kha a ni a, tikhan a ruang kha a hnim pik kar khatiang hnawl karah khan an hmu a, taksa pawh chhe hle tawh a ni a, chuan helai kan hmuh ang hian an hmuh hnun ber chu a bawp chiah hmuh a ni a, vawiina lungleng kai a hmuh hi a taksa ni a rin a ni a rawn ti a, hemi vawiina lungleng kai an tia an hmuh hi a bawp kha awm lo bawk a ni, chuan a thlalak pawh kha a tih lan chi kha a ni lo a, amaherawhchu chu tiang ang khawp a. A chhiatna han tawk kha hnam dang mahni sela kan lei nat hle a ni a, a nat dan tur kha a chiang ngawih ngawih a ni. Chuan hei tuna kan hmuh hi Deborah-i ruang an phawrh lai a ni a, tiang hian mi tlawmngai ten an rinna lai kha an han lai ngat ngat kha a ni a, chuan a tawpah an lai chhuak a ni a, an fakawm hle mai a, a bik takin khuarel chhiatna kan tih te hei lir nghing kan tih te tui lian te pawh a ni a, hetiang avanga chhiatna kan tawh hianin Mizo tlawmngaihna pil bo tawh emaw kan tih hi a lo pil bo lo zia hi a takin a rawn lang thin a ni. Chuan mel thum te a hlim en lampang atanga thalai tam tak a zan leh chhun pawh sawi lo a thawk ngat ngat te hi an fakawm hle mai a. Chuan Aizawl veng hrang hrang te thingtlang hmun hrang hrang atang khan tian an ruang zawng khan tam tak an la thawk chhuak reng a ni. Khang zawng zawng kha A Mizo hnam ti mawi tu an ni a, khati anga Mizo tlawmngaihna an la lantir zel a kha a lawmawm hle mai a ni.